clear tu te chu bai le vek ule ole tun tru chen kum sa ni le pariata an ti chu Rambo chu kan clear ho ve thung don ane he film hi Burma thil thleng chung chang ania Burma sipai sarkar chuan mi puite chu atire thei hle mai report at soidan chuan Burma sipai sarkar chuan chemical weapon te po an mang hial mai ni in an report chu wang chuan buaina haso sang hle mai Burma sipai sarkar du lo na lan tir tu te chu khongai na le zangai na tel ha ulawa ti hlum an nia thren khat chu hal hlum ni in thren khat chu tuya thlak an nia ramdanga trangaron kal reporter te po ti hlum an ni bokani thingtlang khotam tak chu an hala an ti chevek mai mi pa te chu soisa in an mei chi te chu an pong sual boka chu tiang chu ni tina thil thleng ni mai hian alang Burma chu khovela ram hlaom ber anita kumnau pangjok te chu vaube ni in sipaya trangdu lo te chu an ti hlum boka tilui na in sipaya an tran tir bok ani chung ti du da na tuar tam tak chu lo nei tu te an nia Christian then kha chu an lu tan sak ani bok sipai sarkar chuan karen ram chu a op tlata karen mi te po chuan an beilet ve bok chu buaina chuan kumtam tak auta khovela civil war dai rei ber hani nge John Rambo chu rulman tu ania a rulman atang chuan poisa hloin chung te chu in tunun na na mangve thin ani long pakhat nein chu chuan luidung chu asuar tluana sanga le rul te chu haman thin chu mai baka abul velami te chu atan pui thin bok John Rambo chu Burma ram ri mai Thailand a om mani Rambo chu rule le thin tu pa chuan aron pan meka rule dang leile tur adu thu aron shil ani chuan rule man chu azei hle a chongkor chu manin in chuktir ho loin aom na tur taka ada ta chuti mek lai chuan foreigner then khat chuan ani chu hanon pana Michael chuan ani churon panin thilpoimo taka ron biak adu thu aron soi Michael chuan polai takin aron bia khotual mi te chuan Rambo long chu a ho thei thu an lo hril hi haloni Rambo hena chuan lui hnar lama zin an du thu a hrila Rambo chuan khongain kaldon tin lo zot thui mai Burma an kaldon ani tia hria chuan Rambo chuan alo nial thuia a chan po Burma chu indona mun ani tlat Burma chuan ka kal theilo tin alo chang huta Michael chuan a thei tok chuan a thlem ve thung ma se Rambo chuan a thutlu na chu a so son du ngai ha lo kha ani si chiti lai chuan sara chuan Michael churon pana Michael le atim te chuan liam tur te le sipaina anti du da mek te chu damdoi lam manga tranpui an du ani Rambo long chu ho ngei an dua a chan po ani tluka chului hreching chu anom der mai silo sara chuan Rambo chuan an thil dil chu a hnialani ti a hret huaya ma se sara chu a beidong du lo Rambo hena chuan aron kala aron thlem vele ta Rambo chuan akal du lo thu chu a hrila an khuwa hole ngal thoi tur chuan a hril zui chuti lai chuan Burma sipai te chuan an ti hlum tur te chu truck chuan aron phura sipai te chu poisa in alo in choi vel sipai te chuan leileta chuan ra pu bom tam tak an kama an ti hlum tur te chu chak takin an tlan tira ra pu bom rap lo te chu an kap hlum zui ani sipai te chu an nun arong tak zeta chuti lai chuan Rambo chuan along man ru tur chu halo chermek thung sara chuan ani chu aron pan le a Rambo chu a thei pato pina han thlem le ta ni Burma chuan poiselo tam tak an thi tu hrila ma se Rambo chuan indona mun ani wanga thleng ani thu hril thung Michael chuan sara chu aron hruaya chiti lain sara chuan Rambo hena chuan poiselo tam tak thina chungchang chu a soi chun zom le a ma se Rambo chuan enga te vak alo ngai lem lo no pangte chu manin sipaya tranlui tir an nia General nun rong zat chuan sipai te chu kai hruin an cherova tak zet
mi pui hne na chuan in fa te hi ron hruain tumani chuan he khu hi ka halang atia hel ho hne na tran puina indil ani chuan in lei ka tan sakang cheu ti in thingtlang mi te chu awau ta pip pip maya mi pui te po chuan an hlau kher mai ruwa chu asur cher chera Rambo chu ron chuakin alonga chun sara chuan alo la ngak renga ni ti amhuwa engvai nge ron let le ti na zot ka tan pui thei don lo chu ka ti ton lo mi ti na hrila chiti lain sara chuan Rambo chu lo thlemala tum thram mai keini chu min ngai tu lo ti ka hre chinga nangma chau in ngai tu ani ti ka hreb ok a han ti chuan Rambo chuan chu tiang enge ka soyem ni ti na lo zot ve thung sara chuan Rambo chu changin poisoi lo tenun na hi a hlutak zeta sin a han tia ma se Rambo chuan in nun na po din mun la om taka i da don tholo ma lo ti ve thung sara chuan thlem te ma sela Rambo chuan adin mun chu so sona tum hau lo mai ti chuan sara chuan longa tang chuan kal san taringota chuta ding datin aron le hoilea Rambo hena chuan midang ta chu iring thei to lo po ani mai thei ma se nang chu irinom thlat turani thil thleng te chu kan thlak thei lo ani mai thei dam chu kala duwa thi mai chu kala du lo midang te nun na chan him chu keima ni tan po thil thatak ani lom ni ti na han zota ti chuan Rambo chu akal san ta a Rambo po chu ain ngai tu vung vunga palian sekturu lutuk mani se me chathu soi chuan a thin lung chu a chi zop ta ti chuan an ni chu a tran pui don ta ni atu ka chuan an jin kong chu han tran ta a longa chuan chuangin Rambo chu a thungoi ngula sara chu ron ding chuakin John chu ron beta Michael chuan sara chu enge ati don tin lo zot thuya sara chuan va bia ka tum mai ni na in soya Michael chuan poisa adon don wanga an mani pui mai ani thu lo soi ve thunga chuti lain sara chuan kan poisa che khat ma ala lo halo ti ve thung ti chuan sara le Rambo chu ha in beta a mingte a zota chulai hmuna chuan eng tianga rei nge om to ti a zot chu ba ka khwe tanga lo kal nge ti te chuta chuan enge ati ti te a zota a chan chin chu a zot chip chiar kher mai Rambo chuan Del Rio Arizona tanga ron kalani thu a hrila chulai hmuna chuan rul le sangha te mana ei zonga ni thu a hril chulai hmuna a cham chan chu thil tam taka om thu a hrila reife anin biak nuwa chuan Michael chuan Rambo hena chuan eng tianga rei nge an la kal don tina zota Rambo chuan mun hla om tak chu zan lai an kal tlang don thu a hril Burmese long sium mang te chu an ron langa thun hiam tur lai beng cheng lo tur chuan a nau te ho chu a hrila an kal tlang trep to an ni chuan aron muwa aron zui tlat mai le a passenger ho hena chuan an lu kun tur le an mita tak en lo turin a hrila a ba chu pharin lok suam mang te chu havadora long suam mang zinga an ho tu pa chuan a long lai chu ti eng turin a lo hril ve thung a long chunga han ti en chuan long chunga mi te chu an en uluk hle maya chita chu lui chu an ta ni thu an hril engwanga chulai mun churon kal nge an ni an zota Rambo chuan dam lo te tan dam doi te an pek don thu a lo hril ve thung an ho tu pa chuan sara chu a muta thlat mai le me cherop ngang an nia mingo nula le ngal chu zu atum lo kher mai Rambo chuan poisa kan pe cheunga ani ero chu kalsan ro u ti na nge na an ho tu pa ve thung chuan poisa po kan langa khunu po khu kan lang ati si Rambo chuan lo thei lovin chung long suang mang te chu a that ta veka sara chuan a him thei pha ta hani Michael chuan eng vai nge I tha alo ti ve ngota Rambo thin rim chuan ani chu a rek ta nok nok mai le sara kha an ni hne na khan pe ni nga tila chu an pong sul na sakhopang ati zuya ti chuan Rambo chuan kan le turani hatia ma se sara chuan le chu ha phal lova kaltlang puya chuan asom thung Rambo chuan han kalpo niula engma in han thlak danglam don lo nangma ani in buai mai jokang atia ma se kalpui chun zomin an duna taka chuan an ni chu havada ta thomai Michael chuan holama chuan kein kan ron kal ve thuang ti na hrila
min lo ngak du suang che ala ti zui Sara chuan a thi chu Rambo hena chuan pe in thatak chuan a in thla a ti chuan an kalna lo tur lama chuan an kalta ni Rambo chu aron let le a long suam mangte long kha a hal ta dai mai Sara le a thian te po chuan thingtlang kho then khat chu han thleng ta a chi khuwa chuan en thlatu te an omani ti po an hria Michael chu doctor ania damlo te chu a buai pui zung mai ra pu bom ra wanga ke bung tam tak no pang zinga ngei po anoma Sara chuan a khongai kher mai sipai te chuan khuwa chuan ramdang mi an omani ti an hria chuan khuwa chuan ron bei ta thut mai in te chu aron hal ta hlu maya mi pui te po leilet lama man mo takin an tlan ta phu zung mai mi pui tam tak chu an thata Ramdang mi ron kalta chu an man vek bok Michael le Sara ngei po an man tel John chu longa chuan thuin Sarai thu soite chu angai tu le nawa zana munna chuan Rambo chuan indona atel na hote chu amang phan chuya chuti lai chuan Arthur Mars chuan ani chu haron kowa chuba chuan Rambo hena chuan Sara le athian te ho kha ni som nuwa po an la ron let hau lo maya an chan chin eng ma an hrelowa an be pop thei bok silo embassy a tranpuina kawangena an ni la chuan mi ron tranpui thei bok silowa hel ho nen kanin bia an ni chuan khoya emo sipai hoin mana an hruai tak thu min hrila ti chuan an mani jong tur in domi ka ruai tangot mai ani ti in Rambo chu hrila ma se an ni chuan an omna tak chu an hre thei bok silowa chu ho chu I han da na khan I hruai le thengem ti in Rambo chu angena Rambo po chuan alo rem ti ve maya engti ka nge I kal theyang ti na zota Rambo chuan a in pe hun ti na lo chang atu ga chuan Rambo chuan mercenaries te chu a hruai ta a chu mercenaries sipai ho tu ber chu Lewis ani chu mercenaries te chuan Rambo chu an hre chiang loin an ngai ne plea Lewis chuan Rambo chu han biak tum te ma se Rambo chu a betrong zo me lo an kalna tur mun chu an thleng ta a an zia chuan Rambo chuan kaltel ve atuma ma se an ni ho chuan kalaloe an rem ti tlat lo mai Lewis chuan nang chu long captain ni a longa hian lo omla mi lo ngak ro atia chuta mercenaries rol ta chuan thingtlang khu chu ro thleng ve ta an mani guide tu chuan chulai huna tang chuan an thian te chu an rukbo ti a hrila chulai an lo omlai chuan reilo te a sipai te chu anon kala traka bok chuan an ti hlum tur te chu aron phur le ani dan pa ngayang bokin an mi man te chu an hlawin chulai huna tanga kal chu an du lo em a ma se silaya vaw an ni mio wangin man mo tak chuan leile da chuan tlan le ta chuta Rambo chu ron lang thutin thalphang chuan sipai te chu aron beya pakhat ma zu ho lo mai mercenaries te chuan Rambo theina chu an hra chiang ta kher mai le chulai mun hlo om zian hria chuan long lama le an duwa ma se Rambo chuan an ho tu pa chu thal chuan tinin an kal ngei turani ti a hril sipai kem lama kan kalanga kan thian te chu kan chhanchhuak anga ti ve tlat mai ti chuan sipai kem chu an lut non tan ta an kal chu ma chuan an let le hun tur dar kar chu an ruat fel thlap mai chuti lai chuan sipai te chuan an mei cheman te chu an lo lam lui tira sipai te motor mang chuan kema chuan an lut ta midang te chuan an duty chu thata ka ti na hun takan le ta Rambo ero chu hatlai tlat mai Rambo chuan Sara chu an pong sur trap ti chuan awachana an hun ti ma zo to wang chuan an thian te chuan a local san vek mai hi alo ni Rambo le Sara te ron let le lam chu sipai te chuan an kap trap ti chuan sniper chuan a ron chhanchhuaka tang te chu an chu aveka ma se sipai te chuan atu jing khu lo war chuan chanchin hrian a ron le ta ti chuan man mo tak chuan an tlan chia Rambo Sara le sniper te chu a hrangin an kala an hnung lama chuan sipai tam tak chuan a ron zel mai muntin deuh thaw chuan ra pu bom oma an guide kha alo om to silo wang chuan mercenaries rol te chuan kal ngai na an hret alo hle mai an ho tu pa chuan ra pu bom alo rap bok nen uifing mang chuan an rim mangin aron chui zui le ngala Rambo chuan Sara thom no chu a pot thler ko ka a ke chuan a hreng ta Sara te chu chimchak lama kal tur chuan a hril zuya
ti chuan Rambo chuan sipai te rilru chu la pengin atlan che zela man lai indo pui pahnih na hun laia an bom thlak puak lo bula chuan bom kamin sipai te chuan aron ti puak tangeya sipai tam tak chu thi in bom chu apu na poka Rambo po alum top mai ani mercenaries tele an mi chan chu te chu sipai te chuan an lo mana an lo sen soi sanok nok mai general chuan thin rim takin an ni chu ha pop popa chu ho ti hluman tum don lai tak chuan Rambo chuan an ni ho chu aron kap ta pop mai le karen hel ho chuan an ni ho chu aron tran pui boka sipai te chuan kap hlum tap hir mai ani general po chuan tlan chhiat tuma ma se Rambo chuan adula chuan lo vitin adul chu a thai thler ko ka ril tlapurin le a chuan athuta ni Michael le Sarah chu an him theya ma se mercenaries tam tak chu tha an ni ve thung Rambo lam hoi chuan Sarah chuan akut chu ron phara ti chuan movie chu halo top ta hani thlir tu te a top thle lo thlir zo wa in kalom me lo dam ula lo hrisel ula film dang nen in mule kan tum donia